Babulon mi hausa ber chu. Hmanlai hian Babulon-ah mi hausa hmingthang tak mai Arkad-a an tih hi a awm a. Mi thil phal leh mi tanpui peih tak a nihna chu a hmingthanpui nasa em em a. Mite tan nasa taka insengin thil pek kawngah mite mak tih khawp a inphal ni mah se, a hausakna chuan kiam lam aiin pun lam a pan tial tial zawk a ni. Tum khat chu a naupan laia a thian te chu inah an va kal a, Arkat, nang chu i van nei bik ngawt mai. Tun hma kha chuan kan intluk tlang dial dial thin kha a ni a, tunah zawng keini kan in tun nun tawk tawk laiin nang chu Babulon mi hausa ber i lo ni ta mai a. Keinin kan chhungte ei chawp leh hak thlak tur kan pek theih tawk tawk laiin nang erawh chuan thawmhnaw tha ber ber inbelin ei tur tui hnai tinreng i eiin i in a. Tun hma kha chuan hotu pakhat hnuaiah kan zir ho va, zirna leh infiamna lamah pawh i thiam fal bik kan hre ngai lo va. Kan hriat dan chuan rinawmna leh thawhrim lam thu ah pawh keini ai i san bikna pawh kan hre lo va. Chuti ni si chu engvanga keini hetia kan awm laia nangin vaneihna van tla han tawng ta mai bik nge maw i nih le? an ti a. Chutah Arkata chuan, Kan tleirawl chhuah atanga vanglai hun kan hman liam tawh zawng zawng te kha han chhut ula, tun thleng pawha ei khawp tawk tawk bak in la hai chhuak zo lo a nih chuan hausak dan kawng in la zir thiam lo emaw, in ngaihsak lo hrim hrim emaw a ni ngei ang. Van neihna van tla in ti hi Innghahna tlak a ni lova, tlak chhiatna thlen theitu a ni zawk asin. Mahni deh chhuah ni lo hauhsakna chuan ho lam taka sum deh ral mai mai pawi teh lohna a hring thei a, chu chuan rilru a ti khaw lo zo vek thei a ni. Mi thenkhat thung erawh chu kawm lutukin sum sen hlau reng rengin an awm a, rukru leh thil dang hlauhna in an khat thin. A nun khua a nawm inring em? a ti a. A thiante chuan dik an ti a, tichuan, engtianga heti khawpa hausa ta mai nge a nih le? A nun a hlim em em si dan chu hrilh turin an ngen a. Ani chuan heti hian a sawi a, Ka tleirawl laia ka thil hmuh chian em em mai chu hausakna hi thil tih theihna a ni tih hi a ni. Mi hausa chuan in tha tak sa in a cheimawi thei a, ram hla takah te a zin thei bawk. Midangin Pathian tan biakinn ropui tak an sak theih phah a, incheina duh ang ang a inbel thei a, nuam a chen thei a ni. Tichuan, heng thil hi ka hriat chuan damchhung thil tha te hi chan ngei tumin ka bei ve teh ang ka ti a, midangte awta thlirtu mai ni bik lovin heng thil tha ruaikiltu ah hian ka insiam teh ang ka ti ta a ni. Inhriat angin mi tlawm tak fapa rokhawm tur nei lo, thil tih theihna leh fina nei tha bik pawh ni si lo ka nih miau avangin ka duh ang nei thei tur chuan nasa taka inzir ka mamawh dawn tih ka hre chiang a, hun pawh ka mamawh tam ngei ang. Hun thuah chuan mi zawng zawngin hun kan neih hi a inzat hreuh a, zirna lamah chuan kan zirtirtu fing tak khan kawng pawimawh tak pahnih min hrilh tawh a. Kawng khat chu kan zir chhuah leh kan hriat a kha a ni a, a dang leh chu kan hriat sa hman tangkai leh hmuh chhuah belh zel thiam hi a ni, a ti a ni lawm ni ta kha. Chutichuan, mite hi engtin nge tuchhe mai lova an hauhsak reng thei ang tih Hmu chhuak tur leh ka hmuh chhuah hnua chu kawng chu zawh ve thei ngei tur in ka inbuatsaih a, chu hna chu thiam taka thawk tur in tumna ka nei tlat a ni. Record hall ah ziaktu hna ka hmu a, nitin darkar tam tak thawkin hlum phekah thil ka ker thin a, thla tam tak rim takin ka thawk a, ka hlawh chhuah atang chuan engmah khawlkhawm ka nei thei chuang lo va. Ka hlawh zawng zawng chu chaw lei nan te, thawmhnaw lei nan te, thawhlawm leh thil dang tulah te a kal zo leh vek a, mahse ka tum ruhna chuan min kal bosan chuang lo. Nikhat chu pawisa puk tirtu Algamis-a chu khawpui hotu inah lo kalin dan pakuana copy a rawn order a, ka hnenah chuan hei hi ni hnih chhunga ka neih ngei a tul a. He hna hi chumi hun chhunga i zawh hman chuan dar tangka pahnih ka pe ang che, min ti a. Thahnem ngai takin chu hna chu ka thawk ta ngar ngar a, mahse, dan chu a sei em avangin ka ker zo hman ta lo va. Algamis a chu a thin a ur khawp a, a sal chu ni ila min vaw hial awm e. Kei chuan Algamis, mi hausa tak i ni a, engtin nge kei hi ka hausak ve theih ang tih min hrilh la. Tichuan zankhuain he hlum phek hi ka ker ang a, zing ni chhuah chuan ka peih hman em em ang ka ti a. Ani chuan min nui a, mi maksak tak i nih hi mawle. Mahse, kan intiamah i ngai mai ang, a ti a. Zankhuain ka ker a, kawngkham ur leh luhai bur chungin ka bitin khua hmuh theih tawk tawk chung chuan ka thawk ta ngat ngat a. Zing ni chhuah chuan ka ker zo thei ta hram a, Algamis-a hnenah, Min tiam ang khan min hrilh rawh le, ka ti ta a. Zaidam takin ti hian a sawi ta a, Ka fapa, kan intiamna kha nang chuan i tlak ta a, kei pawh ka intiam anga tlak ve turin ka inpeih e. Tar lam ka ni tawh bawk a, i thil hriat duh hi ka hrilh ang che. Tar lei chuan tawng a chak thin a nia. Tleirawlin upa hnenah thurawn a zawn chuan kum tam tak finna chu a dawng thin. Mahse, tleirawl chuan a thil hriat chu hma sang hun chawa dik nia ngaih thin avangin hlawkpui nan a hmang lo. Nang erawh chuan hei hi hre reng ang che, vawiina ni eng hi i pa pian lai ni eng bawk kha a ni a, i tupa hnuhnung berin mual a liam hnu pawh a la eng reng tur chu a ni. Tleirawl ngaihtuahna te chu van kap eng zual thintu arsi thlawk ang khi a ni a, mahse, upa finna chu arsi nghet tak danglam chuang lova eng reng lawngpu ina kawng kawh hmuhtu atana rin ngam ang chu a ni. Ka thusawi hi ngun takin lo chhinchhiah ang che. Chuti lo chu ka hrilh tur che dikna chu i man lo vang a, tlaiva thaka ina thawh chu a thlawn mai emaw i ti palh hlauh dah ang e, a ti a. Tichuan chik deuh maiin min en a, awki hniam raih fiah tak mai hian ka thawh chhuah zawng zawng zinga a then chu keima tana ka vawn tur a nih tih thutlukna ka siam fel ve leh hausakna kawng chu ka zawh fuh ta a ni. Nang pawhin chutiang chuan ti ve ang che, a ti a. Mi chhun tlang thei khawp ni awm hialin min melh zui a, Chu zawng chu maw? ka ti a. Beram vengtu thinlung hnuai hnung tak chu thlak sak a, pawisa puk tir theitu thinlunga chantir nan chu chu a tawk a ni, tiin min chhang a. Mahse, ka thawh chhuah zawng chu keimah tana ka vawn tur a ni dawn lawm ni? ka han ti ṭal a, ani chuan teuh lo mai. Thawmhnaw zuartu i pe lo em ni? Pheikhawk siamtu hnenah te pawh i pe lo em ni? Sum seng lovin Babulon-ah i khawsa thei em ni? Thla hmasa ah i hlawh a mi engzat nge i tangka i pah la awm? Kum hmasa a mi te kha khawiah nge mi zawng zawng i pe a, nangmah chauh i inpe ve lo a nih hi. Midangte tan i thawk rim a ni ber lawm ni? I pu in ei tur leh sin tur a pek che dawng tur in bawi a awm law law la a ni ang chu. I thawh chhuah zawng zawng atanga hmun sawm a thena hmun khat kha lo vawng tha ta tlat la. Kum sawm chhungin engzat chiah nge i nei tawh ang le? a ti a. Kei chuan kum khat chhunga ka thawh chhuah zat tiin ka chhang a. Algamitha chuan thudik chanve i sawi a nih chu. I sum khawl apiang chu nangma tana hnathawk tura i bawi a ni a, i sum khawlin pung a neih apiang pawh chu nangma tana sum dang thawk chhuaktu vek an ni ang a. I hauhsakna tur chuan i khawl te khan pung an nei chho zel ang a, chung te chuan i duh em em hauhsakna chu an pe dawn che alawm, a ti ta a. Amah bawk chuan, Zan rei tak thawh tirin ka bum che emaw i lo ti palh ang e. Ka thil pek hi dawngsawng tura finna i neih chuan i hlawh chu a let sangin ka pun tluk che a ni ang. I hlawh zinga a then hi nangma kawl tur i ta liau liau a ni a, engzat pawh hlawh la hmun sawm a thena hmun khat aia tlem i chang tur a ni lo. Nangmah hlawh inpe hmasa zet thin la, a bang atangin thawh lawm thawh la, ei leh in tur te lei la, a bak chuan thawmhnaw lei chauh ang che. Te reuh te atanga lo thang chho a ni a. Dar tangka i khawl theih hmasak ber chu i hauhsakna thing rawn thang lian tur chi chu a ni. Chu chi chu i tuh ran poh leh a lo chawr rang ang a, i chawm that leh a thang chak mai ang a ti a. Hlum phek chu a la a, a kal ta daih a. A thil sawi chu ngun takin ka ngaihtuah zui a, han ti ve chhin phawt chu ka tum ta a. Algamis a chu kum khat hnuah chuan a lo kal leh a, Nava, kum khat chhung chuan i hlawhsawma pakhat aia tlem lo i inpe thei ta em? a ti a. Thei e, hotupa, ka inpe thei e, tiin phur takin ka chhang a. Ani chuan hlim hmel takin a that chu a nih leh engah nge i chantir a? a ti a. Lei rawh chanzuartu Asmura hnenah lunghlu vang chi a sum dawn nan ka pe. A hlawkna kan insem dawn a ni ka ti a. Lunghlu thu ah engati nge lei rawh chanzuartu thurawn i zawm ni? I hausakna tur thing chu a zung chawpin i kar a nih chu, a ti a. A sawi ang ngei chuan ka chan ta vek a. Mahse, Algamisan min rawn ang khan hmun sawma thena hmun khat chu ka khawl leh ta a. Thla 12 hnuah chuan Algamis chu a lo kal leh a, Ka hmuh hnu chu khan hmasawnna eng nge i neih? min ti a. Rinawm takin keimah hlawh ka inpe a. Ka sum khawl chu dar thir lei nan phaw siamtu Agar ka kawl tir a, ani chuan thlali dan zelah a pung min pe thin ka ti a, ani chuan a that chu ani a pung chu engah nge i chan a ti a, duhzawng lei nan ka hmang ka ti a, ani chuan min nui a, i sum khawl pung tur i ei zel a nih chu, engtin nge nangmah tana hlawkpui tur pawisa pung i neih thei ang a ti a, min kalsan leh ta a. Kum hnih a hmel hmu lo a ka awm hnu chuan a lo lang leh a, Arkat, i thil tum hausakna chu i tawng ta em? a ti a. Ka duh ang chiah chuan la tawng lo ve. Mahse, eng emaw tawk chu ka nei tawh a, pungte pawh an rawn nei a, a pungte chuan pung dang an siam zel asin, tiin ka chhang a. Ani chuan, Tlem a khawsak i zir thiam phawt a, an tawnhriat atanga thurawn pe theitu che chauh Rawn tur tih i zir tawh bawk a, a tawpah rangka chak chuan nangma tana thawk chhuak tura hman dan i zir thiam ta a nih chu. Sum deh chhuah dan i zir thiam tawh a, a vawn dan leh a hman dan te nen. Chuvangin chanvo pawimawh tak changtlak i ni. Tar ka lo ni ta a, ka thil neih te a tam si a, min enkawl saktu tur ka mamawh a ni. Ni pur a, ka ram i va enkawl duh chuan ka kawppuiah i awm ang a, ka ramah chanvo i nei ve dawn nia, a ti a. Tichuan, Nipurah chuan ka kal ta a, hmun zaupui mai chu ka va awp ta a. Ka tum ruh em vang leh hausakna dan kawng thum ka vawn thiam avangin a thil neih te chu nasa takin ka tipung ta a. Tichuan, ka lo hlawhtling ta hle a. Algamis-a a thih chuan a rokhawmtuah ka tang ve ta nghe nghe a ni, a ti a. Arkatan a chanchin a sawi zawh chuan a thian pakhat chuan Algamis-a ro i khawm chu i van nei hle mai, a ti a. Arkata chuan, Ka van neihna ber chu Algamis-a ka tawn hmaa hlawhtlin chakna ka neih kha a ni. Van neihna hi a inpeih lo te tan chuan dawn har tak a ni asin, a ti a. A thian dang pakhat chuan, A nih leh nang ang bawka kan hausak theih nan eng thurawn nge min pek ang? a ti a. Arkata chuan, Algamis-a finna hi chhar ve turin ka rawn a che. Ka thawh chhuah atanga hmun sawma thena hmun khat hi ka vawn that tur a ni ti ve ang che. Zing thawh hlim hin ti la, chhuanah te, tlaiah te leh zanah pawh ti ang che. Nangmah i inhmin hma chu ti ang che. Nangma ta bik ro chuan a tihnawmzia che chu rei lo te ah i hre nghal ang a, a pung zel chuan a ti tha tho ang che. Tichuan, i rohlu te chu mahni tana chak ai khawt nan hman thiam zir la, a pung lo awm zel te pawh chu tihpun belh zel dan ngaihtuah rawh. I rohlu chu a bo thlau mai mai loh nan fimkhur taka tihpun dan ngaihtuah ang che. Vawi leh khata tam tak pung tura thlemna chu hlohna leh inchhirna thlentu a nih avangin hnar phal thin ang che. Mifing te rawn la, nitina sum enkawl kawnga mithiam te thu rawn la thin ang che. He leia i chen chhung hian nuam takin i nun hmang la, a lutukin thawkrim suh. Khawl tam luat tum suh la, hmun sawma thena hmun khat i khawl theih tawk a nih chuan lungawi ang che. I hmuh ang milin khawsa la, uikawm tak leh sen hlau ngawih ngawih-in awm suh ang che. Heng i pawisa ip ti ruak mai thei laka invena damdawi chi sarih te hi hre reng la, hmang nghal ang che. Damdawi pakhatna, I pawisa ip chu ti khat turin bei rawh. Pawisa ipa i khung zinga sawma pakua chauh hi hmang ang che. Damdawi pahnihna, I sum senna ti tlem rawh. I sum sawma pakua i hman dan tur ruahman fel thlap ang che. Pathumna, damdawi pathumna, I sum khawl sa chu ti pung rawh. I pawisa i pa hausakna tui hna lo luang lut zel turin i pawisa te chu pei pung rawh. Damdawi palina, I ro sum chu bo lo turin vawng tha rawh. Sum lu leh a pung i chan lohna ngei turah chauh pei pung ang che. Pangana, Damdawi pangana, In luah man sum tam tak i sen ral loh nan nangma pualin in sa rawh. Damdawi parukna, Nakin hnua i ri theih loh nan sum hnar tur ngaihtuah fel hmasa rawh. Inchhungkaw venhimna tur leh mamawh tuakna tur in sum hnar nghet siam ang che. Damdawi pasarihna, I dinhmun tisang zel turin bei rawh. Mahni theihna tihpun te, fing zawk tura zir te, themthiam zawk tura beih te, mahni inzah thiam mi nih te hi a tul. Kha kha a ni e, thurawn ka pek theih che u chu, a ti a, a tawp ta.